Aw zanin kan inkhawm program kan lo tan chho tawh ang a, hei zaninah hun tha tak mai Lalpan min pe a, hei kan la hman ngai loh ti mai teh ang, hmawng chuan din champha vawi 86na hun hun tha tak hnuaiah hmang theiin Kohhran hote Lalpan min hruai min awmpui a. A lawmawm hle in ka hria a, zan ina i Kohhran ho lo kal khawm zawng zawng te Lal Isua hmingin chibai kan buk cheu a ni. Zanin kan hun kan hman dan tur program kan chhiar chhuak hmasa ange. Hmaw chuan Baptist Kohhran Rising Day vawi 86na lawmna program zan lam a hun A hmun, Baptist Biak In hruaitu Upa A Ralthantlinga mipui zai hona Aw Lalpa i malsawmna hlu Kristian hlabu number 553na Report, Baptist Kohhran Hmeichhe Pawl, BKHP, leh Thalai Kristian Pawl, TKP, te atangin report ngaihthla tur kan nei dawn a. Chumi zawh chuan slide show buaipuitute Tlangval Lal Hnehzoa leh Pu Ar Lal Engmawia te an sawm ang a, thuchah tawi Upa Lalthansanga a ni anga chumi zawh hun tawp hruaitu tih a ni. Hei zan inah hian TKP YouTube channel ah live a tihchhuah mek a ni a, live a entu zawng zawng te pawh Lal Isua Krista hming chibai kan buk cheu a. Rilru leh tih tak zeta tawngtaina nena kan program min lo thlir turin kan han insawm tak meuh meuh a ni. Kan inkhawm min kaihruaitu tan Pathian thu in chhiar anga an chhiar zawhah mahnia tawngtai lovin thupui tawi te hmangin tawngtai ruah nan hun kan hmang dawn a nia. Pathian thu chhiarin i lo ngaithla ang. Samuela pakhatna bung sarih chang 12 atang hian, Chutichuan Samuela chuan lung a la a, Mizpe leh Sen inkarah chuan a phun a, Hei leh chen hi Lalpan min pui a ni, tiin a hmingah chuan Ebenezer a vuah a. Lalpan kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Aw, tunah chuan tawngtai rualna thupui an thlang anga inhman chuan tawngtai rualna hun kan hmang dawn a nia. Hmasa berah Pathian hnenah lawmthu kan sawi anga, hei Baptist Kohhran Dinchampha vawi 86na hmang theia hriselna te, boruak tha te min petu kan Pathian hnenah lawmthu kan sawi anga, chuan zanin kan program Pathian hnenah kan hlan anga, he program kan hman hi Pathian ina ropuina a chan ngei theihna tur leh keini tana malsawmna a nih ngei theihna turin Pathian hnenah rilru leh tih tak zetin kan tawngtai ang a. Chuan hei leh chen hi Lalpan min hruai tawh a, chuvang chuan ama tana inhlan thar a, ama rawngbâwl tura Pathian hnena kan inhlan thar hi pawimawh em emin ka hria a, chuvang chuan Pathian hnenah kan inhlan thar theuh dawn a nia, inhlan tharna te leh sual thupa chawina te kan nei pah ang a. Khang thupui tawi te hmang khan tunah kan zavai lo tawngtai rual ang u. Tunah chuan mipui zai hona hun kan hmang anga Kristian hlamu number 500 53na Aw Lalpa i malsawmna hlu tih kha kan zavaiin ding chungin lo sa teh ang u. ten hma rawn hruai sela, chumi zawh TKP ten tlawm nawn ngai loin in rawn chhunzawm nghal mai dawn nia. A hmasain Hmawngchuan Baptist Kohhran Rising Day vawi 86na lawmna zan inkhawm rawn hmangtu zawng zawng te Lalisua Krista hmingin chibai Hmawngchuan Unit BKHP ten kan buk che u a ni. Zanina report ah hian engchin nge report tur tih te pawh hriatthiam chu a har hle mai a. Kim chang lutuk chu a hman awm bawk si lo va, chuvang chuanin tawi tein hei hmawng chuan Unit BKHP te lo din tan dan te leh kan hruaitu hmasa zual te, a hruaitu lo ni tawh te chu tam tak te pawh an awm a, chung a hmasa zual te khang ang te hming te kan theih ang anga la khawmin kan rawn tar lang anga kan kalphung tlem tlem te nen chungte chu kan report Theih tur chu a ni mai dawn a ni. He pawl hianin hei JSBKHP ah a inthlung khawm a, thupui a nei a, hei hi hriat ve hrim hrim atan a hmasa in a tha in ka hria a. Chu chu Tita bung thum chang riat, Pathian ring tawh te chuan thil tha ti zel turin ngaihtuah rawh se tih hi BKHP te pawl thupui a ni. Hemi ang tak te hian kan kal zel hi a pawimawh a, Pathian khawngaihna zarah la kal zel thei ni te pawhin kan inhria a, a lawmawm em em a. Pakhatnaah chuan Hmawng chuan Unit BK Chhipi te hi kum 1955 ah khan din a lo ni a, hemi JSBK Chhipi din kum a an puan tak tah hian khawmpui a awm a, chu chu ZBKHP te pawhin an din kumah an puang a, a hma lam te an hriat hleih theih tawh loh avang khan chumi chu chutah chuanin keimahni veng atang hian Pi Lalzachhingi leh Pi Rikhumi te an va tel ve a an tia ni. Chuta an lo haw chuan he khuaah pawh hian Hmawng chuan Unit BKHP kha an rawn din ta mai a, an din kha lo ni zui ve ta a khami kum vek khan tih a ni a. Chuan hruaitu kan chumi a kan hruaitu hmasa ho te chu chutiang chuanin an lo kal zel a, Pi Rikhumi te, Pi Lalzachhingi te, Pi Dingi tih te, Pi Siami te, Pi Suaki te, Pi Vungi te, Pi Lalzuii te, Pi Mani te, Pi Darchhingi te, Pi Thlengliani te, Pi Zaichhingi te khang ang bak kha hriat theih hi an awm vak lova khang hun hmasa lam deuh a lo hruaitu ni tawh te kha chungte zarah chuan ti hian vawiin ni thlengin tian kan la kal a, kan hruaitu hmasa te chungah pawh hian zarinah hian a tharin lawmthu kan sawi a ni. Tichuanin a din kum chu kan hria a, a ni leh a thla te hriat theih a ni chiah lo va, tunlai hian sawi mek a ni a, khatiang nei lo ringawt a han awm kha a lo nuam chiah lo va. ZBKHP Rising Day hi June nili 1995 hemi hmanga va kal ve ina an lo haw ina heta an din tak kha niin sawi a ni a, chuvang chuanin a ni leh a thla tur te pawh hi kan hruaitute hian an la ngaihtuah turah ngai ve phawt mai ang tih kha kan han sawi leh duh hmasa a. Chutah chuan hun hmasa lamah te chuan hei Secretary, President tih bik te pawh awm em em lovin sum kawltute chu neiin eng emaw chen te chu tikhan an lo kal ve tawk tawk zel a, an mawl ang angin thahnem ngai takin an lo kal ve tawk tawk a. Hriat theih china Secretary dinhmun te khang President khami a hruaitu lu chelh hmasa tu kha chu Pi Zaichhingi kha niin hriat a ni bawk a ni. Tin, ZBKHP ah hian kum 1959 leh Kum 1960 lai bawr vel khan Pi Rikhumi hi ZBKHP hruaitu dinhmun te pawh lo chelh ve tawh a ni a, keimahni hmawng chuan unit atang chuan a chelh hmasa ber tu ni a hriat a ni bawk a ni. Tin, ni a hriat pawh ni lo i kha ZBKHP umm. Diamond Jubilee Souvenir ah khan chutah pawh chuan a chuang a, tichuan hei kan veng atangin Pi Zaichhingi te kum 20 dawn ZSBKHP hruaitu ah te lo tang in Assistant Secretary te a lo ni ve zak zak thin a, chutiang chuan hun a lo kal zel a Pi Hmingthansei te pawh tikhan an lo ni ve ta zel a Pi Zaimuani te tun dinhmunah Pi Lalrinthangi ti hian kan nei mek a ni. Tichuan kan kalphung hrim hrim hi Rawngbawlna zau zawk kan Tripura ram chhungah te nei tura tia kal ve zel hi kan ni a, ZSBKHP lam atanga budget min han tuk te, khatiang tuak te leh unit ah te pawh member chak lo te hnenah te khatianga rawngbâwl a in Kristian chhungkua din tura khatiang te a tan la tur kha kan ni a, thupui tam tak a nei a, innghahna leh thil tum BKHP hian khang ang te ti hlawhtling tura theihna zawn zawnah te ke pen ve mek zelin tun dinhmun hi kan thleng a, tichuan tun dinhmunah hianin member 98 kan awm a, upa kan ti a, hei hi an that lai ni tam tak te BKHP hruaitu nihna hna lo chelh thin a, an kum te dan ina hei kum tam lama a lo bituk chin te lo pel ta thak ho te hetiang te hi upa atan Hman deuh eng engtik kum atang khan nge ka hre chiah ta lova ka lo en lova chutiang chuan neih thin ni se tiin rel a ni a, chung ang te chu mi tam tak ten mual min liam san tawh a, tunah hian Pi Hmingthanseii, Pi Zaimuani, Pi Lili Pari leh Pi Lalthankimi te BKHP upa ti a kan neih mek te hi an ni a ni. Kum kal ta khanin ZSBKHP a kan bat zet ve hrim hrim hi cheng singli sangruk 300 a ni a, chu chu Pathian khawngaihna zarah kan chhung thei a. Kan rawngbawlna hlawk ber erawh chu hei buhfai tham hi a ni a, member te leh chhungkua pa te pawh an tel vek mai hetah hian kan rawngbawlna ah hian hetah hian cheng nuai hnih leh singkhat leh sangriat leh 225 te kan kan lo chhung lut ve thei ta a ni. Tun kum kal mekah hian eng eng emaw hmalakna tur tam tak te kan la nei leh ngei ang a, heng te hi rorel na te kan la hma bak a, chung hunah te chuan kan hruaitu ten an la rawn rel chhuak ang a, thahnem ngai taka bawhzui leh turin kum thar kan han chuang kai a, tun kum khat atan hian chutiang chuan BKHP te pawh tan la theuh turin kan han inngen nghal bawk a ni. Tikhan report Tlangpui chu a ni mai a, a report chin tur hriat thiam a har hle mai. E, thei e, aw. Aw, tunah hian tuna hruaitu ding lai mek te hi President Pi Lalrimawi a ni a, Vice President Pi Lalrinthangi, Secretary Pi HC Vanlalhluti a ni a, Assistant Secretary Pi HC Lalrempuii, Treasurer Pi Lalrintluangi, Financial Secretary Pi Weldenmawii a ni. Chuan Committee Member hi member tam dana zirin Committee Member neih zat tur te dan bu in min bituk angin paruk kan nei thei a, chung te chu Pi Ke Tlangmawii, Pi Ralthuammawii, Pi Remsangpuii, Pi Lalhmuaki, Pi Lalhmuchhuaki leh Pi Lalhlupuii te kan ni bek bawk a ni. Umm kha kha ka report theih. E Senior Adviser hi Upa Zothankhuma leh Upa Sargana te an ni bawk a ni. Khang kha ka lo thei ngil a ni. Umm ka lawm e. Aw Mount Baptist Kohhran Rising Day vawi 86na program hmangtu zawng zawng te unit aiawhin Lalisua hmingin chibai kan buk ve leh cheu a ni. Aw kan i pawh report tur hi kan ngah lem lo a, amaherawhchu uluk takin min lo ngaihthlak sak dawn nia. TKP hmawng chuan Unit Report 2022, Unit din kum ni 16 thla sarih 1997 a ni a. Founder President, President hmasa ber Evan Dengkhuma late a ni a, Secretary, Founder Secretary, Secretary hmasa ber VL Vuana late a ni. Tichuan TKP hmawng chuan unit te hian Missionary pathum kan lo ruai tawh a, chung mite chu Evan Lalruat Lalruat Kimi, Evan Malsawma Riang, Evan Ringliana te an ni. Tin, TKP hmawng chuan unit atanga JS TKP hruaitu lo ni tawh te leh ni lai mek te kan chhiar leh ang e. Upa Lalhluna late, Khualkam Lova late, Upa Ar Lianpara late, Upa Lalbiak Chhawna late, Hmingthanzama late, Upa Lalthansanga, Upa Ar Ralthantlinga, Lalfelkima Ralte, Vanlalmawia, Ramengmawi te an ni. Tin, Kumin kum 2022 Unit Office Bearer te, President Pu R Lalengmawia, Vice President Tlangval Ladinsanga Ralte, Secretary Tlangval Vanneihtluanga, Assistant Secretary Tlangval Vanlalmawia, Financial Secretary Nula Lalbiak Ngengi, Treasurer Nula Ramengmawi te an ni. Tin, kum 2022 Unit Executive Committee member te, Tlangval Lalthlansanga, Tlangval Jesse Hrangthanmawia, Pu Lalngaiawma, Tlangval Lalruatdika, Tlangval Lalnunkenga, Nula Ar Laldanglovi, Nula Lalawmpui, Nula Vanlalruati Khiangte te an ni. Tin, Adviser pakhat kan nei a, Upa Lalthansanga a ni a, tin, Adviser hi pahnih nei tur a ni a, hei hi Kohhran lamin pakhat min pe dawn bawk a ni. Tichuan ZGKP Executive Committee member kan unit atanga kan ni lai mek te tlangval Vanlalmawia leh nula Ramengmawii te an ni. Tin, ZGKP Zaipawl member kan unit atanga kan neih mek te tlangval Zothanmawia, tlangval Vanneihtluanga, nula Lalawmpuii te an ni. Tin, kum 2022 unit budget zat hi Ni lo, unit member zat hmeichhia 60, mipa 96, kan vaiin 156 tunah hian member kan awm a ni. Tichuan, kum 2022 unit budget ZCKP-a kan budget cheng sing thum sang kua, cheng sing thum sang kua a ni. Tin, kum 2022 vek Faith Promise Mission Support Policy Cheng 10 20 4 50, cheng 10 20 4 50 a ni. Tin, kumin hei kum kan kum bul kan tan chauh a ni a, hmalakna kan la nei mang lo a, amaherawh chu kan hmalakna neih chhun hi kan han tarlang ve hrim hrim ang e. Computer, laptop, laptop leh colour printer cheng 4 6 5 40 man lei a ni. Tichuan, sum tuak hnatlang hi vawi hnih kan nei tawh bawk a ni. Aw ka tih kha kan report theih ni mai teh se ka lo me. BKHP te TKP te report ngaihnawm tak mai kan ngaithla a lawmawm hle in ka hria a, inkal leh zelna turah duhsakna kan hlan cheu a ni. Tun chungah chuan light show program kan lo hmang tawh anga kaihruaitu turte tlangval lal hneh zauh te Tunah an sawm anga eng emaw tul leh mamawh, tul leh tha an tih chuan comment te pawh kha an comment zeuh zeuh a ngai dawnin a rinawm a, chuvang chuan hun kha ren lutuk lovin hun rawn hmang sela a tha nge tunah i lo sawm ang. Tihian Hmawng chuan Baptist Kohhran hi kum 1936 ah din a ni a, a dintu te hi hriat fak thei a ni tawh lova, amaherawhchu rin dan pakhat a awm a, chu chu. Khaw dintute Hmawngchuan khua dintuten Kohhran hi an din nia rinna pakhat a awm a ni. Tin, Vanghmun khua atanga lo phei a he Kohhran hi kum 1936 a din kha a ni a. Tichuan tunah hian kan upa te kan thlir chho vang a, an thlalak theih ang tawk kan zawng khawm a, kan hmu vek thei lo va. I kan hmuh loh te i nakinah nei remchang leh zawnna tur hria kan awm a nih chuan min hrilh hre zel turin kan han ngen nghal bawk cheu a. Tin, an senior dan indawt a rawn dah kher kan ni lova, a remchan dan anga rawn dah a indawt dan hi rawn rem mai chauh kan ni tih kha kan sawi leh a ni e. Upa Kawlro Kunga a ni a, ani hi Pu Rotawma tia kan hriat kha a ni a, Pu Thianga pa i Pu Ngila te. pu a ni. A thlalak hi a fiah lutuk tawh lova hriat a har deuh hlek mai. Chuan Upa Hualbana a ni a, ani hi Pu Chhuanga te pu Pu Rala pa a ni a. Upa Rengluta a ni hi Upa Arlalnunmawia te pa a ni bawk a. Upa KV Thanga a ni hi Pu Hmingthanzama te pa a ni a, kan hre hre pha tam tak kan awm anga hre pha lo tam tak kan awm bawk in a rinawm a. Chuan Upa Biakthuama a ni hi Upa Lalthansanga te pa hi a ni a, ni ti hian a thlalak hi kan nei a. Upa Lalnghaka a ni hi Upa Lalrinmawia te pa a ni a. Upa Vialvuana Ralte a ni hi Upa Biakthankima te pa kha a ni bawk a ni. Upa Lalhmuliana Upa Lalhmuliana a ni hi Pi Lalrosiami te pa a ni. Upa Khualkam lova a ni hi Pu Ramlawma nau a ni a, a thlalak kan nei rimchang lo tlat. Upa Rohlira a ni hi Pu Ramdina, Pu Ramdina pa a ni. Upa Vial Ruata Ralte a ni hi chu kan hre theuhin a rinawm a, tunah hian Blessing Home Sakawrtui chhunah a awm mek a ni. Upa Siamhleia a ni hi Pu Lalthakima te pa hi a ni a. Upa Simon-a a ni hi nichina kan hmuh tak Upa Lalnghaka te Patea a ni, an rei tawh vang vang khawp mai. Upa Thangvela a ni hi Pi Lalbiaksiami te pa a ni a. Upa Arlianpara a ni hi Pu Lalfelkima Ralte te pa a ni a, chuan Upa Hmingthanzama, Upa HC Rokunga, Upa Lalbiakchhawna a ni hi Pi Lalrinthangi pasal a ni a, Upa Lalhluna a ni hi Pi Thangtei pasal a ni a, Pi Lalrindiki te Pa Lalhriatpuia, tlangval Lalhriatpuia te pu a ni. Upa Ar Lalnunmawia a nih hi kum sangkhat zakua sawmkua pariatah upa nem ngheh a ni a. Upa Lalthansanga kum sanghnih leh pakhatah upa atan nem ngheh a ni a. Tunah hian Hmar bial, Hmar Pastor bialah Chairman ni lai a ni a, Kohhranah hian Secretary ni lai a ni bawk a ni. Upa Rosang Lura Khiangte a ni hi kum 2001 ah nem ngheh a ni. Upa HC Lalrinmawia ni pawh hi kum 2001 ah upa atan nem ngheh a ni a. Upa Lalhmingliana kum 2002 ah upa atan nem ngheh a ni. Upa Lalvunga Khiangte, Ani hi nula Vanlalruat te pa a ni a, kum 2004 ah upa a ni. Upa Thlamuan chhunga ani hi kum 2007 ah a ni a. Upa Vialbiakkunga Ralte ani hi Pu Zoramthanga pa a ni a, kum 2010 ah upa a ni. Upa Zothankhuma kum 2010, Upa H Malsawma kum 2010, Upa Biakthankima kum 2010, Upa A Ralthantlinga kum 2019, Upa Zathankhuma kum 2019. Upa Sargana kum 2019 ni bawk a ni. Zawng kha upa te an ni a. Tichuan JSBA full time worker hi pahnih kan nei mek a. Pu Lalpianmawia Ralte a ni hi kum sang ni ah a lut a. Office Assistant niin tunah hian Christian Education Department ah Secretary a ni bawk a ni. Vanghmunah chhungkuain an awm a. Tin Pu Lalliansanga Tochhawng a ni hi kum 1996 ah TBCU driver ah lutin kum 2000 ah JSBA ah a rawn lut chho leh a. Tunah hian JSBA hnuaia driver ni mekin Vanghmunah chhungkuain an awm bawk a ni. Tichuan Evangelist te thlir ho leh anga Evangelist Dengkhuma a ni a, Evangelist Dengkhuma zawng te a ni a, ani hi Pi Liansawti pa a ni. Evangelist Rohlira. Evangelist SK Liana ani hi Pu Lalpek Hlua te pa hi a ni a, kum 1962 ah a lut a, tichuan ani hi Evangelist a nih piah lamah hian teacher a ni tel a ni. Tichuan Evangelist Zathangkhuma 1987 bawr vel tih a ni a, ani hi a kum hi chiang chiah lova a bawr vel angin kan han dah a ni. Evangelist Nunthar Mawi zawng te ani hi Pu Lalthakima te farnu a ni a, kum 1994 ah Evangelist in a kal a ni. Ordained Evangelist Lal Duhawma ani hi Ordained Evangelist kan neih kan kohhran atanga kan neih awm chhun la ni a, kum 1996 ah rawngbawlin Mission Field ah an chhuak a. Tichuan Evangelist Vanlal Zapi a ni hi kum 2015 khan Agartala Mizo Service te hnuaiah Mission Field ah rawngbawlin a kal bawk a ni. Tichuan Pastor te leh anga Reverend Zampuia a ni a, ani hi Pu SK Liana pa kha a ni a, Pu Lalpek Lua te pu a ni. Kum 1935 ah Pastor hna a thawk tan a ni. Rev. Doctor Rodin Mawia Ralte a ni hi kum 1998 ah BCM ah Pastor in a lut a, tunah hian Synod of Serampur an hmunpui ah khuan Chapter a Dean angin Research lampang bikah an hotupa angin a awm mek a ni. Rev. Doctor Lalhmingchhuang Zawngte a ni hi mahni lawka kan boral chan ta kha a ni a, kum 2000 BCM hnuaiah Pastor in a lut a. Rev. Lalpianruala Ralte a ni pawh hi kum 2000 kum a lut niin JSBA tunah hian kan Executive Secretary ni lai mek a ni. Rev. Khiangnun Fima a ni hi nikuma TBCU Assembly a ordain kha a ni a, tunah hian Bangalore ah chaplain in awm mek bawk a ni. Lehkha ti zawng kha kan kohhran atanga upa Evangelist, Pastor, ZSBA full time worker vawiin ni thlenga kan neih kan hriat theih leh kan hmuh theih chin kan thlir ho theih te chu a ni e. Mawng chuan Baptist Kohhran Rising Day vawi sawmriat parukna thuchah tawi sawi tura min ruat hi ka lawm hle rualin keiai senior zawk Kohhran chanchin te pawh hreril zawk ten hun hmang se Ka ti a, zaninah hian ka lawm hle rualin a huphurh awm ka ti a, tin minute sawm chhung hun min pe a, hemi ah hian khung luh zawh hman kan tum ang a, zanina ka rilru a lo awm chu kohhran nihna ro ropui zia leh a hlut zia tih hi ka rilru ah a lo awm a, chu chu tawi tein Kan ngaithlain kan sawi dawn a ni. Hmasain Pathian thu chhiarin lo ngaithla ang. Mathaia chanchin tha Mathai ziak bung 16 chang 18 thu hi lo ngaithla ang. Tin, nang Petera i ni tih ka hrilh bawk a che. He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho vang a, Mithi khawkulh kawngkhar te chuan chu chu a ngam lo vang. Lalpana thu kan chhiar kan za tan malmin sawm sak rawh se. Tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu i mi hruaina a zarah Hmawngchuan Baptist Kohhran te chuan Rising Day vawi sawmriat parukna programme zan lam programme kan hmang chho mek a ni a, hetah hian thuchah tawi sawi turin keichhia hlawhtling lo tak leh hriatna famkim lo leh Hriatna nei lo tak mai i thuchah puang turin ka lo ding chhuak a nia, nangin keichhia hlawh tling lo tak kal tlang hian Kohhran te leh a puangtu ngei hnena thu i sawi duh chu nangin rawn puang chhuak zawk ang che. Ropuina leh chawimawina i ta ni se, min chhandamtu Lalpa Isua Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen. Umm. Kum sawmriat parukna Rising Day Hmawngchuan Baptist Kohhran kum sawmriat leh parukna a tlinna vawiin chhun lamah te kan hmang a, zan lam programme te kan hmang chho mek a ni a. Hemi ah hian Samuela pakhatna bung sarih chang 12 a kan hmuh angin hei leh chen hi Lalpan min hruai a ni tih hi ka rilruah a lo lang tel bawk a. Pathian hruaina zarah kum 86 kan lo tling chho ve ta a. Kum 1936 atanga 2022 inkarah hian Kohhran dintute mai bakah Kohhran rawngbawltu Pathian tana mi thahnem ngai leh mi tangkai tak tak te mi tam tak kan lo inthlah liam tawh a. Vawinia hian chung hote chu kan hre reng a, kan lung an ti leng tak zet a ni. Tichuan, Pathian fakna hla phuahtu chuan kan hma mi huai kal ta te kha an ding nghet hei hmunah hian tih ka rilru ah lo lang a, kan hmaah khan kan kohhran hruaitu te, hruaitu lo te pawh rawngbawltu Pathian tana mi thahnem ngai tak tak te, mi huaisen tak tak te an kal tawh a, an ding nghet a ni he kohhranah hian tih kha ka rilru ah a lo lang a. Chumi a nih avang chuan keini zanina helai hmuna lo kal khawm te pawh hian khang ho mi huai kal ta te ding nghet tlat a he hmuna lo awm te hre rengin Krista leh a kohhran tan i ding nghet ve tlat ang u tih hi ka rilruah a lo awm a, chu chu kan sawi hmasa lawk duh a ni. Kohhran nihna hi a ropui a. A pawimawh in a hlu a ni. Mathai bung 60 chang 18 kan chhiarah khan he lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho vang a, mithi kulh kawngkhar te chuan chu chu a ngam lovang tih ziak kan hmu a. Kohhran te hi Krista lungpui nghet tak chunga din kan ni a, a nghet in a tlo a ni. Eng ang pawhin tihchhiat tumin hmelma ten bei thin mah se, a dinna a ngheh avangin tihchet rual lovin a awm thin. Vawinia ka rilrual lo lang pakhat Doctor Ramdinthara Sailo hla phuah hi han chhiar chhuah lawk ka duh a. Zion Pathian, Zion khawpui Pathian, Zion khawpui hlun Pathian kohhran chu Isak hming a thang mawi hluan e, chatuanin nghing lawng sual ral hrang mah se, i dinna lungpui Krista a ni si. Zion Pathian khawpui chu i mite himna kulhpui nghet chu an puar an tlai thin rilṭam tuihal te, I chhungah Lalpa a chen avangin, i mawina i itsik vangin hmelma ten tihchhiat tumin bei che mah se, kan Pathian khawpui mawi i nghing dawn si lo, i vengtu Lalpa a muhil ngai lo. A chang thumna chuan. Famkim kan awm lo he lei kohhran te. Mahse van kohhran ho nen khian tunah pawh kan inzawm chatuan ram thlengin Lalpa kohhran ho i kal zel ang aw tih hla hi ka rilruah lo lang a, han chhia chhuah tel lawk kha ka duh a. Sawi tawh ang khan Pathian kohhran hi A ropui a ni. A dinna hmun pawh Krista lungpui chunga din a ni a. Eng ang pawhin hmelma ten tihchhiat tumin bei thin mah sela, he Kohhran hi chatuan thlengin a nghing dawn lo a ni tih kan hmu a. Tin, he Kohhranah hian rilṭam tuihal te an tlain an pua ṭhin a ni. Engvang nge A chhungah Lalpa a chen avangin Pastor Si Saikhuma hla phuah kan sualna laka kal sualna laka min vengtu Kohhran ho min siam sak a tih hi ka rilruah a lo lang bawk a. Thlarau nun kawngah te, suahsualna chi hrang hrang kawngah te, khang angah te pawh kan pe tek a, kan dai sual chang te pawhin kan in kan Kohhran ho Lalpan min siam sak a, kan kalsualna tur lak ata min kawng dika min kawhhmuh kawng dik min kawhhmuh turin Kohhran hote min siam sak a ni tih Pastor Si Saikhuma hlaphua atang hian kan hmu thei a. Chuvang chuan min veng turin Pathian kan hnenah a awm reng a ni tih hi zaniah hian kan hriat thar a pawimawh a. Chuvang chuan he Kohhran hi i bel tlat ang u tiin kan insawm duh a, Kohhran a kan tel ve thei ringawt pawh hi a lawmawm a ni. Tichuan Kohhran te hi famkim lovin he khawvelah hian awm mah ila kan nihna hi a ropui a ni. Doctor Ramdinthara Sailo hlaphuang khan Van Kohhran ho nen kan inthlun zawm a, chatuan ram thlengin kan inthlun zawm a ni. Chuvang chuan chatuan ram kan tum ram kan thlen hma loh chuan Lalpa tan leh Kohhran tana ding nghet tlatin hmalam panin Kohhran hote i kal zel ang u tiin kan insawm ni. Sela, zaninah hian Kohhran nihna leh pawimawhna te, a hlutna te hi kan hriat chian a pawimawh a ni. Kohhran hi sela chutianga dova hmusita tawngkhum mai mai tur kan ni lova, a dinna Krista lungpui nghet a ni. Chutah chuan a innghat a ni, a ropui a ni. Chuvang chuan zah takin Kohhran hi I bel tlat ang u tih hi ka sawi theih tawk ni mai teh se. Zanin kan inkhawm kan lo duh tawk dawn tawh anga Pathian fak leh chawimawi nan Kristian hlabu number 36 na Aw khawngaihtu Pathianin tih kha Pathian fak leh chawimawi nan kan sa anga kan sak zuah deuh chuan tawngtai dan min zirtirin kan tawngtai rual anga zanin tan kan hun kan duh tawk dawn nia.